pasal tha sat liana then som na ziak tu zo nam te valupa chuan sakhi chokin ma hruaya in beto lem lo chuan kho chunga chuan an in chirlu ta dia sat liana chuan unol kapa tein lama kan chan mai donem niang aron ti chu valupa chuan hrethiam takin ole inupui po khiloma om thoin karing alo ti khau chuan lalin lampanin an in zuita lalu kanin nga rik dop rual chuan lalnu choran chuakin sanghal le sakhi lo let ngat mayan mu chuan oi pa local te hei tai ten sanghal le sakhin ron hon ania ati chul maya sadli na ten hnunga mikho lo ding thap an mu chuan oi o khoilam khual nge ron chom hoa taya anti chun zom zata valupa chuan lo changin mual thiang khwal tha ten nie alo ti zau chuan lalnu chuan ani chumale lo lu to in chola hal tom sia tin ama po chu in chunga luta upaza thuama chuan ma hruain anin zuilu ta dia lal chuan an tong chu lo hrevekin avai bel paktal talin kongka chu lo thleka an mikhwal te lo lut chu lo chhon watin thutna tur ko mu pa hian biaki pon lampan mek chun awa chemi hei kan khwal te an chol halin an chon tha po kham to nge ka char bel kha an chop sak to khai an ti chuan biaki chu ding chatin kom cha lampan chuan in her ngala reilo te zubel choi chuan lo let lein an mikhwal te ma an hung chu an pasal tha le upa chuan an endu kher mai biakin pon lama pan po chuan en zui wanga chuta lal chuan o han thian kharin kan u nau te chu engkai nge khuen on kai le tin an zota an upa pakhat churon dak chuakin lalpa kan lalfa pa le tlangwal te tlan tura lokal kan ni kan lalfa pa te chu andam thang chu mo an ti char chuan lal chuan o dam thae atlan na sum te kanin hlan fel huna in mu thei chawang alo ti chuan upaza thuama chuan kanon kengkim chuan kan thria khoinge pasal tha inaw te kha nip te pui kha an ruwa te se kan tlangwal te mu pon cha kom tolom le ati vele maya pasal tha zalinga chuan anaw te chu lal ke bula an thi le darbun tur chuan an tin tlangwal ho chuan anip te pui chu anan bun naka lal le upa te chuan lo en wangin lal chuan lai europa tin tlang au chuan mel zawa kan tlangwal te khan kan mitang te ka chua se ron hruailu te se tuna chuan zalen an ni toe an ti chuan tlang au po vir chuang ngal that mai mual thiang lal fapa le tlangwal ho chu kim kiang reng tak chuan ron in zui lu tin an upa le pasal tha ten mu chuan an hlim hle maya an pasal tha chuan lal fapa kha indam tha mo chopur khopin am mei nei zet chuan an tia lal fapa chuan in thlashun hmel zet hian kan thae puar khopin ei le bar po kan hmuni alo ti ve maya an upa chuan lalpa hei kan du kan hmuta boka zan po riak lovin kan let le ngal mai nge kan tan zan han ria pon nuam chi love a iram wal chu kan pel man don hau lo maya iram chunga ria le remani chuan saton fu pala kamin phal sakla kan vati em damdap chuan an tia kakua intan ria nom lo na turam love amairo chu indu thlan na ni sela chemte hei kan khual te hi bu fayo mang ang te kan bok sakula an phang don tak le inu khan upa ho in lama han khon bel sak mai te se han tin biakite nu fa po an chengal soka chuti lai chuan sat liana chuan valu panena kei an khosak dan hi karin zong an ni hau lo mai kalliam se kan panin kan bi zui don nia sa hi chu niara hian lo kut ken mai sela adu du so mai ro se niara idu lo som bel mai ro han ti sa in chung lam thom chu an ngai chang dewa
bia ki te nu fain bu fain tlazan turan thun sang nu chuan upaza thua ma chuan ani chuan lalpa kan chuak phot mai nge lam lakal tur kan nia chuama en lai kan theyang to kal kan nga ye tinan ding chuak traya ole tluang dawin in kaldon nia lal chuan lo tin mual thiang khuwa te chu anin zui chuak ta dama luka biakin sa lo da felvel chu pasal thale upa ho chuan an thlek uluk kher mai valupa chuan zanin chu han cham ve ula thaturania tluang dawin in wang khuwa chu in thleng don nia tin kam tha chuan a lo thla ve a anupa chuan lo chhon ve vatin kot chualam pan chuan an liam tanal nala an pilchia ti chuan valupa chuan tirole tin an hnunga chuan an ve ngala niara chuan lal chu chin va hrilin lalpo lo bu ngat mai chuta lal chuan sachan tur chuan tuma som te su upa ho nen hian kan lo chan ve reng teang kan tap tom lutuka nupui te saru sa thelo bak sa ka sa lo na chin po ka hriat to lo hiya sanghal chu lo chan pui zom ta la sakhi chu keima nge hian kan puange chemi inu nen kanin nei don kara ka kha sakhi apuma ka mu nun ber kha ani to mai o masin le inu hian am bopa mana nuamati zia mai chu tin banglaya chem pui thia chu an pot doka upa ho po chon phur zet hian chuti chu khoi nge ka chem ka wala nge tin in lam chun pan naka lalnu chu lo nui arin oi o chem te ipa hian atlang wa line sa che kai voi khat chi ala vea abob min man tira ke ai pon nu ma ti ma o ma sin le sawa hi chu ok thei ve phiana sawa sa chu kan hiang nar thei te mai nia alo ti ve sau sawa ambia ki chuan usat lian hian ni tin deuh tho sa che hiron da thina oi kanu abak chu ka soidu to lo tinan nui ve ara apa saki pu bula chuan va thu ve in ati ti siam mai upa ho po chem hriam berni tumin aronin humsek ve na samaya upa pianga chuan saru lian lai chuan lekin khoi nge keima wala lengi man tuak ti pa chuan an sa ting ala niara le lal nui chu za hle mai upa kula chuan oho itlang walai ni tak takang ti wa hlawm em ti lo nui hakin satlang lian zet mai chu an sat phel vei phaka chuta lal chuan chemi tuium khan la te le tual sira sona pumpui wa puateng keima nge hian a check kan siamanga inu nen chuan in leilem tel hlavin in pot mai don ani tin sako chung nen chuan in hambor na samaya niara chu lo ni hakin upa ho pon phurin nuaman ti hlom khop mai upa vom hnu ka chuan kom char pik china son kan lo chan zo lo ani hlado ten sam tha leila aram chuak ang chi kan ni dona anom don veinen aron ti chu an nui bom hol ngang ni turani sachan lai chol meu chuan an nui ta bia ki po apa ti tia chuan aron nui le ar thina chumit lai zet zong lal in chu limrol hian a kha ne kher mai lal chuan an sapum pui su vel churon ham khomin chemi thlangra han la to le khoi nge kan panhin a chek le ko chung hi tui dewin siam tengo ka siam tui theite mai nia khokhat sa chek siam thiama soi kha kani ve renga ti pa chuan an nui hakin lal nu chuan chemte ipa kha eng mai hriat lo wangin ibulain soi theini kha kelba ka pu po kala hrelo alo ti vela langa chuti lai chuan upa ho po o khaya anilawa kan sa chu tinan nui le hak thina ui ngal zual lukaron kai chho chu tlang au chuan lo pet beleu thatin ka baitel vek don cheu nge ni tin rum zet chuan mei khupa uitlan chia chu an mel zuya lau chuan tlang au hne na chuan lai orapa cheminu tele nira chung te kha
tlaya chobel ron choi chho sela valupa pahnih pawh cheminu tual sir thing khon bula hian sa chu kan chhum dawn nia thuk hnih ngot siam ngai dawna tina phur ngang mai tlang au pawh chu rang takin a liam hnala niarala chu a kha tok chuan a nui kak reng mai kha chu ka ron sat dawn nia a khel changlai ni wang ani kha lo ti langin upa bong chuan nia ka sat som tak nial dawne heiro kan mitin nula tuai de wala mel lain kan thairo chu alo uai thlalam hret to chu ni hi a katlang walai ka kuta zon theite reng nen chuan mo tian nui hakin lim takin sa chu an chan zota zan riam par hun ma deuh chuan an sabel chu so barin vai bel pak tal chung chuan an vila nuaman tin an lim tlang tak zetani biaki chu nirabula chuan ron thuin oi usat liana te chu an varon kir har to ve ka oma nuam hlek lo mai a lo ti ve boka nira chuan engma hlau thon turom lo ral nor tura kalpon ni lova kan mi khual te kha an thang na chin an va bi mai don ani lau thong su tin lo thlamu ana in chunga lalpa saki chek vilpo a faifu rut mai nira chuan lalin thlang dewa chang el na chu zula in borzet chuan a roin pu chawa upakula chuan nira luilian hem hom khan an siam tengo du to ka sai turom don boka hetiang huni kan ton khat himo atuang charim chuan kan nar le puma fan rai to mai alo ti suama valupa le sat liana chuak ta khan chak takin an thom hrephak zel chuan an mi ten zuya atir chuan thupa ngai tak soin an ti nak renga lalfa pa po limti hriat tak hian ari lang mai na thial zol le mi puyan za om zia le an that zia te chu an in hril tona an kal thui deuh ta boka an pasal tha chuan an thil tum le an ron kal chan te an mi ten an lo nga reng to thu te an soi chuan lalfa pa chu ding ta chat mai ke chu khuwa katlanga nge ati sual tu zok kan ni chung khan kan chungan tha ema siam lek kum le kher chu ke chuan ka du to lo an pasal tha thang chua pala ka khan in luin veng uluk don nia ati ta khau maya pasal tha le upa chu an ngai dana ni lo ti hriat takhian an meng tal tap mai an pasal tha chuan khai kan lalfa pa chuan doi o chua tamayam ni an ti chuan lalfa pa la chuan doi o ni lo ve zangai nalan tir tu za na ni jok alo ti ve mi mai sia engma soito lovin ngoi reng chuan an kal tamop mopa anupa chuan milong ha na tur kan thleng trepa an lal nu le lal fanu zet khachu chua mai lo turani tuema zok khachu ka mei tura ka hon nge yang tinan nui vura an soi hrepa ka om sat lian chu a sajak mai che chuangal mai chu du ruma ma se nga ram angai ti hriain ain beng dai theya nitla rual vel chuan ruam thuk lai chuan lut tana thuipon kalma chuan thomri nak chu an hmalama hriain valupa chuan tian zui lovin ruam ko chunga hian kal to zokila kan che ta sual hlau dange aron ti sar chuan an sir tlang pong deuh chulai ruam khuap tu ko in tran na chuan an perkaya thom dim tak chuan kalin an thom hriat po ring to khop mai merim chuan an hnar po lu vat renga sat liana chu ain se ru treu to mai ni chulai ko sang lai nim phena tang chuan ruam lam chu anan bi da ka chutan thil mu chuan ati thin rim zual tak zet mai tlangwal raldo tura in thuam mi zabor vel zet mai hi ruam zola chuan ei lo relin thom dim le mei khu thup tak chungin an lo che suo maya an lalfa pan mu chuan an lo mani ti hriat takhian an lo benak naka chuta valupa chuan tiro kan let vatangai
eng ki ma chianga kan lo in rin mana ngai nia tin thom dim tak chuan sat li na te po an tol let le ta ngon hnuaya chuan khua chu thim viau to maya thlaron chuak tan det la chu duangin ala chhor thei si lo sat li na chuan unol mei char chu la kai lo mai ngo cha lai kan pel trep to tholom le ral vengemo khobi tu pon lo reng mai theya kan che ta phet hlau dange hantibal balin valupa po alo bungat ngata an thei anga chak chuan kalsau savin an thlen la deuh ta ka chuan valupa chuan an kholen le tlangwal nga chun hre hle mai mo lo ngai tak ro se kan ram chunga hian an kholen chuang takin hniak la anon hnu chiangun to sala non pel cham chia tuna zong inzara kan nor le ta hun tak zetani chia kwa min siaman tum ut to mai nia kan zalen na tur chu kan sual chuange ngai thuina dai to lo chin kan thleng chu ni ber hiya an duang chuan aron sapatal hau lawang le atingal ngal maya sat liana po lo room hakin kanu pui kai tum tu anu pa le pasal thalu khachu ka chan pualani ten om lutuk mai alo tiram ve maka ko chuan thlen chuan thunmuan ara kuang lang to chol khomong lovin lalin chun pan ngala ian an thlen chuan lut ngalin an ni chu an lo la ri lai mai an choina chu an lo ti fel zo chiani lal chuan oho taya invaron tlai ve enge han riat beltein nem alo ti vat ta ka chuan valupa chuan lo changin lalpa arang theng berin tlangwal le ral nor thei tur kan khom ngala ngai hun kan nga lawani an ti chuan lalin chung chu re ngal du maya chuta lal chuan tlang au hne na chuan ani chuan lai europa ral nor thei zong lal muala mani man ro nei ang nen chu khom ngal turani tin an auto han tin tlang au po rang takine chuaka biakile lal nuero chuan sat liana te choi tur chu lo siam molin valupa chuan an thil hriat le hmu te chu alo soi vele meka lalin thom chu are tlok to mai ni lal le upa te chu an thinari mani ti hriat tak hian an mengdur khap to maya valupa chuan athu soi tlip nan ngohak chu mual pong in konga kar che nalaya khan lolam bunila ti chuan kan tha khau berin karing an ti chuan lal chuan engponi se in bar puar phot mai teu hei valupa ke vale pasal tha lai ka pa ho hian tlangwal ho chu kan lo chiao awange lo tin sat liana te po chobar tur chuan taplaman pan ve ngala tlang au thom hria piang mai chu man ruanen lalmual chun pan ngala tlangwal nula rim te po man mo taka anin lampan chuan liam dorin mi pui po an chi aya chin hria tum chuan lalmual chun ron pan ve huang mai mi pui an pun khom hnem deuh ta ka chuan lal chuan tiro chinin hria tir ve donang miang tin lu kalam chu pana upa le midang te po chuan on zui ve bokin mi puin an lal le upa te ba ka valupa le pasal tha ten hmu chuan an ngoi ngal thu maya chuta lal chuan an chin han soi zarin kan pasal tha le valupa te kuta ral rel chom se thange tin pasal tha lai ka pa chu an mel zawa lai ka pala chu ral pui rel ngai lo ti taka abang bo hu mai ral nor ngai lem lo khuan ni boka changzolan laya ral voi thuman nor ve ba kha ralan lanor le hau lawani ole lalin veng turin tlangwal som le kan valupa ke vahin omanga abak chu kan liam vek phot mayang kan chan huna kan in siam rem le mai don nia pa ho manin ngak reng khan feemo mau feine nemo kan kongka kha kan lo veng tlat don nia han tin mi pui chun trin nga sunga lalin veng tur chu valupa chuan an kuai then zungin abak zong chuan liam turin ko chualam chun panta
sát liền lệ valupa po churonin pe ve vatin niara chuan aron thlopa chuta niara chuan khochung hi pakhat poinan dai zeu turani lo nu nau ti thlabar lo turani an ma na thial zol tlangwal te kan dinga an him nge turani ati ngat to maya ko chua chuan ding khomong lovin pasal tha lai ka pale sát liền chuan man hruaya ngohak lampan chuan an liam ngo mai zan bo ruak reni boka an thei anga thom di min man mo tak chuan an kala tha pon van lai zola thleng don to ti chuan an tumram thlengin pasal tha lai ka pachuan khaile taya nangin kanom dan tur chun rel to le iral rela fu zok o masin le tin valupan no le nira nen chuan an ding khoma hunan nei tam lo ti hrein sát liền chuan remaruat zunga nira nen hian tlangwal som ni hovin marmula tan mun kan siamanga abal zong chu nangle valupa hovin chimmula hian tan lo kho ve thungula mau fele thing tuai fe kan mamoin atangkai hle donani keini ainan tam zoka silai phung thum vele mo chau kan neya anni hian keini ai chuan an nga karinga huna chep to sinen tan hun siam na bula arem chang ang te kha thom dim takin kan hloi zum thuak mai don nia tin an tan na tur lama chuan an liam ta sunga an le dona taman ni ti hrema se zamna le launa chuan an thin lunga muna changlo an khuwa an nu le pa an unau te himnan chuan nun hlan hre na la an nei hek lo an mel ma te ron chua hun to ti hrein an thei ang chuan an bul hnai thing tuai le mau chuan sa ta an zum mol mai relo te a chuan pali panga chu zum zovin thom ngai thla chuan beng an chi zui ta zanlai ar khona hun to ti hriat takin boruak po vot var mai bulami te thin phuri po aring ma toni an man ruate chu man mai thei tura siam remin an mau len thing tuai fei te chuan hum rau hloma chutia beng chi le tang trewan nga lai chuan thomaron om tran ta rala bo ngai lo chu atam zo kan ni boka lau wang le tim wang ni hau lovin an kai zatha te chu akhur dar mai sát liền le niara chuan tlangwalo chu lo khuapin in ring tur chuan an hril sara mual thiang lam chuan an ngam bok pi lama na thial zol chuan muangin ral ven buk pon nei lo tian hre boka thoman dim nep khop mai ama khoron kai to tlangwalo chuan maron hruain an pasal thai ro chu alai luma omdai maya sát liền chuan ngocha lai non pel chu thleng hnuaya chuan ngun takalo thlekin an upa chu ron tel lo dana anin khurna kha nala omani ti po hre thiama an hual chung chu ron hnai ve zelin an fei chun hum het sau mai kho chuang mai thei tur chuan anin ring towa an pasal tha lai ka pasilai ri chau chu an ngani ta thlamuang tak chuan mual thiang ho po ring vak lo chuan ti balin ngai thalo na po nei lem lo chuan anin zui dia ma se an rin lo le be se lo tak main silai ron puak khok taroi mai ama sabera kal tlangwal pakhat chu hlom ngal noka chumi ruala mau fele thing tuai fe ron thlok ri fur chuan an tuman thel mang hlek lo mai le ngal chu vele mual thiang pasal tha chuan au thatin nunglama khan tol le tang o an tia ma se nunglama chuan le chi ni lo ti hriat tak hian silai ron puak dur maya thalfang le fei chu ron vung chuak fua in a fu te vek chu ron thil tlang zok mai chutian tal bui lai tak chuan fei hi asurin a ron surta a hlom deuh oman ni boka fu mual chu nei tlat mai sinen mual thiang pasal tha chuan in sem dar dewang o ruang chai che ka thlang na ne temin han ti chu tuma dam om mi lo khopin an khuak an ram thak don nia pen tur kha zong ro ati tur maya ma se aram chin rebel zokin an du thalin tan hunan siama
pen turom lo nalai bera chuan hualin andang che pani sia mual thiang tlangwal te chu an tal buai kher mai sadlina telampo an dunga in buat saina hun nei thabik lo ta chu an fen kho chu zo ti ti to thalfang an thlo mol mai amai ro chu tiaral sai tluk vek thei chu ni bik lova sadlina chuan nira hna chuan engponi sen nira ibo phot mai tengu an pasal tha so ka bitum dona tlangwal ho hi nangin lo hui khom la bo hun le tol hun kha lo bi ulu kang che tina chempui chu phorta marlam muala tang chuan na thial zolwal ralbo mi kan ninga ye ralaka kan tol ngai lo khoi nge in bong o tia sadli na chu chulai rum khok rum khop chon ron avin aron chim thata huk maya an rin lo dan hli ranon che chuan mual thiang wal te chu ati boi zualani an pasal tha chuan in so khom le dewang u kan tang khong thei dewang han ti le lau lavin an lo in sem dar na sa to sia aron bo tu te lam line thi hlau lek lawaron bo ni boka inau khom le mai chu thil har satak turani chamin tong trek ri chak le in ro sa thom chu hriat turom trana nira chuan tu ma khan hlau lek su kho chapolu tu khi kan beng dai ngai ni rial anga dain in beng dai dak lo teng ole ti lau pa chuan a chempui chu vai dok zoka ama ding fei mang chuan fei man alo thiam ngang mai anin norton tazak zak maya nira chuan room ngat chungin a chem chuan alo indanga athin nuna feiron chun tlum zok tuma a mel ma pa feiron dok chuak zok chulo la levin nai thut pa hian a chem chu pa rok zona chuan pot let zoka mual thiang tlangwal chuan a hroka thisen ron hor bor chu hupin a fei chu thla ngala chuti rual chuan nira chem churon phele zokin alu chu perlop mai sadliana po chuan an pasal tha chu tumbing chatin ma se anen chian chuan mu tur lo om to hau lo maya amaron ding chu rang takalo sa thlepin ami mu du berle azon ber chu mu turom ta silo kan mi doi je pa che dan mai chu tin nira telama chuna tol chole ta pasal tha lai ka pale valu pa no la chuan an tlang walte chu lo fui sau savin khoi nge an du chun muemo in en tirang miang kan buzol haram veka salamin kai tum tu telaka hian zangai nalan tira tu love salaman lu khai vekang tinan chem chun vai pop maya chulai ram re taka thom chuan ngai no beilo khop mai chuti line mual thiang tlangwal te chu han hui khom tu le fui khom tu nom ta silo atol zo ka chuan an tran ta valu palama feidok peizok chu pasal tha lai ka pa chuan a khanga lo chokin anak thip zo ka tang chuan thisenaron luang chuang nga zaya fei chuan a vun pui chat thotin aron pir manani pasal tha lai ka pa chuan khaile inventon pa zelin norang o kan valu pain liama turania aron ti chuan sadliana bengalu rang khop mai niara inventon pa khan no ro o valu pa te chu ka zu thlopange tin valu pa telama chuna tlan thlapuat puata kalpa chun chem lo tlabal chu charin unol lo tang sham ro karon thlengania an tilau lava valu pa po a che zoi tan ti pasal tha lai ka pa chuna hrethiama a cheman vai pop pa chuan thapui vai khat chualeng o kan nor tom tranania tin tlang valo chun fui lau lava sadliana chu valu pa ma tak chuan ron dingin unol lo ha dam toro kha iliama tanga thi chuak kha ti to pangai ni tin tlang val pani chu an valu pa lo veng tur chuan an hrila thin rimin mengsen ram chung chuan a chem chuan vai popin nang ni khuwa wang hian mo hetiang taka kan buai ni khoi nge ngam le ngam mi pa chu inin chan ral rai mai tengu ti piap pa aralan norzet zong
mà chú có hốc mai nè nhớ là bỏ chuan khai ô nó rằng lệ mua chiên có thèn chắc in cần nó lò lòng chú khá cả chém hít tụi nghe lâu đằng ngâm chiều cả ram chắc đồ nè tên nón tì về là mò cả chém hin đằng thấy ngu tên mà chú tin na zet chú na chém bụi chú vai pop popa tha khẩu ba cả thiên rim na sâu sang nền mà đinh rây thấy po nom hậu lâu maya nol tom vek lo long ô lệ kan pasal tha te lama kon nor to lang u feile khâu khan kan nung lam tang iron hol ula tin ho chungin bul chun tran thalea tlangwal ho churi hulin mual thiang tlangwal te chu an zam che to khop mai tuna chuan an tom to ka ni ber to maya ho khom tu le fui tu nei ta lo chu mani nor chuan an nor boka pasal tha khau tan chuan chu hun tha chu mu mai chi ni hau lawani eo tun tum chen chu a toy big dewa kan riat chu angai nom wa nge ni engpo ni se hemi thena tan chuan khati chin kha alo ni le ta angai nom ani ange a toy riau zel maya